Pathian thu mun thumami ngai thaila ama saberin chanchin thwa mathai ziak bungsom ni pariat chang som pakua le chang som ni thu hi ngai thangu chuti chuan kalula nam tinami zirtira te siam ula pale fo pale tharau thiang lim minga chuan bapti sula thu ka pek zong zong cheu pom turin zirti ro tin ngai tu ke kum khwa in khovel top thleng po in ne na kom zelang atia rom bungsom chang som pali atanga chang som pasari thu hi ngai thaleila ani len rin lowachu engtin nge an lamang athuan khrial lowachu engtin nge an rinang thuhil tu om lovin engtin nge an khriatang tir anni lo chuan engtin nge thu an khrilang thil thra chanchin thra lomom thlen tu te ke chu avamoi em ti zia gang khan nima sela chanchin thra chu an za chuan an oi vek lowa isayan lalpa kan thusoi tuin nge ring atisia chuti chuan rin na chu hriat na wangin alo om thina tin hriat na chu Krista thu awangin alo om mun khatami ngai thaleila korin le khathon pakhat na bungkua chang som paruk chanchin thra hril maila chuan tu reng reng ka nei si lo ti mak mo ka chunga ain ngata ni sia chanchin thra hril suila ka chung apik don sia lalpana thuthiang lim kan chiar malmin som sakro se ei voina hian kan ram mizote Krista chanchin tha kan dona kan lo hriat ve theina turatana tuipuiral mi missionary masa lo thlenna champha koran ho tena chanchin tha thlen ni tia kan man tak kan lo thleng le ta reng maya heuna hian chanchin tha lutzia te tin chanchin tha ina min choi san na satzia te heng te hi athara kan ngai tuwa atulin ka hria a voina hian chulam hoi chu chanchin tha lutzia te tin chanchin tha chu engtia kol tur nge kan ni chanchin tha hril zel tur kan ni ti voina hian athara kan ngai tu atan kan thang ani ama sain chanchin tha awanga kan namina din mun sang taka kan din chodan te hi kan ngai tu thar atulin ka hria a malain mizo te chu akhobil bila om thin in run thin in do thin te kan ni amero chu chanchin tha enga kan lo om nu hian in pum khat takin Krista wangin chanchin tha awangin kan lo in pum khat chho ta hle ani ti te po hi kan ngai tua thar atulin ka hria a chanchin tha hian mi te hi min ti pum khata mizo te bikin han soi taila kan ram chunga nge po hian min ti pum khata million le mi te ni tin eizon na khosak din huna poinang lo tak tak ni maila chu chanchin tha wang chuan ko hran ho te a in pum khatin mun khata in po tang takin kan khosa ho thei ani chu mai ni lovin khovel mun sang sanga kan inzar phar ta hle a America Romania mo UK ania mo khovel mun sang sanga mizote kan kaldar na sa to hle ani chung kan om na huna pianga po chuan chanchin tha awang hian kan in pum khat tlat reng ani ti hi ani sa khodang betu te sa khodang zui tu te hi eng tiang takin nge kan hrelowa amai ro chu din muninang lo tak tak te hi chon in pum khat lei thei lowani ti te poya na ngai tu a thein ka hria a chuwang chuan chanchin tha hi kan tan hian a hluem em ani misual ten nun kan nei na turata na Krista a chan vo poimo tak kan lo nei chho te tin van khua le tui kan lo ni tak dan te hi
heng te kan ngai tua ang chumi pia lama chuan ni tina kan khosak na po hian chu chanchin thazar chumi zo te hian kan zo na sa em ani an soi thina man lai chuan mi zo te kilkhor taka namol tak nin tu kho kha hiat phak lovin kan om thina ni amai ro chu voinai ro chuan khovel mi te na min hriat na chu chanchin thwa Krista wangin kan nam hi pholanin tarlanin alo om ve ta ni ti te hi kan ngai tua thar atan poimo hle in ka hria ani din mun sang taka kan din ve pha ani khovel thila chuan ramro pui tak kan ni lo ani mai thei namro pui tak kan ni lo ani mai thei amai ro chu Krista wangin chanvo poimo tak van khua le tui ni na nei kan nia chu chu kan chanvo ania chumia zara chuan in pum khatin in engkima I chu tiang chuan kan khosa ho ta ani chuwang chuan voina hian chu zong chu chanchin thazar kan zona chanchin thwa hi kan tan hian alu zual bi gem ni ti hi angai tua thei ani tena panhina chuan chu chanchin thwa chu engtia kol tur nge kan nia engtia tizel tur nge kan ni ti hi ni chanchin thwa chu enge ni ti hi soino na ngai lovin ka ringa lali suwa le chandam na tho hi chanchin thwa chu ani mai ani chu chanchin thwa chu hrilzel tur kan nia chanchin thwa danglam em na hi chu kan donang hi pe chuak zel tur kan ni na hi ani thil danga chuan kan thil nei hi midang ne na kan pek chuan kan nei to lo ti na ni a kan nei chun thil lu te po hi midang ne na kan pek chuan kan nei to lo ti na ni amai ro chu chanchin thwa e ro chu kan donang hi kan pek chua zel hian kan nei bel zel ani chuwang chuan chanchin thwa hi chu a hlu em ani ti kan hria ani thuthung lu huna pathianin ko khan adin chan bul pui ber chu pathian mission thok tur din ani Abraham hena nangma chuan le nam tin an la thovengang tin asoya chuan Abraham le atha Israel nam pum pui chu pathianin ti tur big nein khovel nam tam takkara chung zinga chuan nam tam tak zinga tangin a kovin a thang chhuak ani ti kan hmu ani pathianin Israel te chu midel mitivar tur le mitang te rip chunga ta hruai chuak tur le thim zinga thu tan in ata hruai chuak turin zentel te tieng tuwa karuat atia amai ro chu helaya hian a ko chan anga an om lo ero chuan irong bol du lo nam le ram chu an boral don siatin zol nei isaya mangin asoi ani avau khan ani ti point asoi thei ome pathian nam than pathian ko chu Israel te chuan ti tur na pui le mo phur na poimo tak an nei ani chu an ngai poimo ber tur po ani a midang te chandama hruai chua le chanchin thahil chu an mo phurna ani amai ro chu an mo phurna an hlen lo wangin pathianin Israel te kha a hoisan ta ani kha a nu chon ta ani ti kan hmu chuwang chuan zentel te lama pathian chu a hoi ta dai mai ani hei tun lai ko ran ho te po hian dar thalang poimo taka kan man atul hle in ka hria ani he chanchin thwa hi tu te tan big ma ani lowa Israel te tan big ani lo zentel te tan big po ni lo voina hian mizo te tan big po ni lowa kan tan ania kan tan big po ni lowa nam sang mi zong tan ani ti kan hmu ani Bethlehem phai zola beram pu te hena khan lali suwa lo pian don khan lau su langai ro mitin ta tur chanchin tha lo mom em karon thlen chewani ti kan hmu ani Timothy le khathona chuan ani chuan mi zong chan dama oma le thutak hria aduani ti kan hmu bok ani chuwang chuan chu chanchin tha chu mitin tan ania kan tan ania khovel mun danga mi te tan ania nam dang tan po ani chu voina hian he chanchin tha kan lo hria chawa hian
sualaka chandam kan nia Krista wangin chanchin thraenga keni mi zo tenge ipo min hruai chuaka ko ran ro pui tak min din sak ani ti tu le mo phurna min pe a pathian na pui thok chun zom ve tur kan ni pathian mission hi da poimo ber tur kan ni ti hi voina hian ko ran ho te pon athara kan riat apoimo ani lali suwa hian arong bol na hi ngai poimo bera chulai chu voina hian ko ran ho te poin chu rong bol na chu kan da poimo ber reng atul le ani lali suan rong bol na chandon khan Nazareth manifesto anti mai riang vai te na chanchin thahil tura mirua ta wangin lalpa tharau chu ka chunga om ani chuan salte na chua na thule midel tem na midwal nei le na tur thu soi tur te ti du da tuar te chan chua ti na tur te lalpa lung oi kum thu soi tur te in mitirani atia vana london in zirtir te na khovel zong zonga kalula nam tinami te zirtira te siamula thu kapek zong cheu pom turin zirtiro ke kum khwa in khovel to phleng poin in na ka om zelang atia heta hian lali suwa thupe kani lali suan zirtir te na khan angen ani lova thupe thupe ni voina hian thi ko ran ho te po hian lali suwa thupe kani ti kan hria ta poimo heta hian thudel kil aneya chanchin thra fil turin ati mai lova kum kwa in anne na omzel tur thu asoyani heya thamuan thak ber lai chu ni a ko ran ho te po hian chu lali suwa na zirtir te na athupe kai ko ran ho tan po thupe kani kan na omzel turin thuatiam ani ti kan mu ani ti chuan zirtir te poin huaisen takin rongan bol ta ani ti kan hria a amai ro chu rong bol na an tho na ko nga chuan harsan na tam takan tok ani sanhedrin ma te ko wa chu tiang chuan harsan na tam takan toka an ti du da an ve lani ti te po kan hria ni amai ro chu zirtir te khan zam hau lo zirtir te khan engma an mania khan harsan na siam lo mi ti mai tur ani chuwang chuan heta hian chung ti du da na an torkara chuan nima selani tin pathian biakin ale an mani na te isua chu Krista ani tin zirtir le hril an bang chuang lo ti tir ko te thil ti bunga khan kan mu ani tin chu piala malali suan a zirtir te atir chuadon khan athonin in mua athonin peang chu tin acha ani voina hian chu chanchin thwa chu keini ko ran ho te po hian athonin kan donga athona pe chuak zel tur kan ni chu kan ti tu le kan mo phurna ni ti hi voina hian kan hria tharpo atul le ani ti chuan tir ko pola khan chanchin thwa ril mai la chuan tu reng kan ei si lo ti ma mo ka chungai ngat ani sia tia voina hian ti mak mo ko ran ho te po hian ti mak mo kan chungai ngat ani ti hi kan hriat tharatan po tul in ka hria ani ko ran na pui ber Christ ko ran na pui ber chu chanchin thahil ani tla to wangin tun thleng hian mi zo ko ran kan ko ran a po hian chu chanchin thwa pek chua zel na konga chuan nasa takin ma kan la zela chu wang chuan ko ran po hi nung takin hela hian kan lom thei ni te po hian a hriat ani khovel ram sang kan clear chuan Christian ram kan ti mai lo ni thin te po chanchin thwa hil na konga an tlak chiat huna ko ran nun po ataniam ve zel ani ti te po in angai thei ani chuwang chuan keini ko ran te po hian chu chanchin thwa chu na pui berakan la nei awang hian a hrelo te na chanchin thwa kan la hril zel awang hian helaya ko ran po nung takin kan la om thei ti hi ngai dan lian pui ani chuwang chuan voina hian he chanchin thwa hril hi kan ban san thei lova kan ban san thei lo mai ni lovin na sale zuala chanchin thwa hril tur kan ni ti hi ni hei kan din muna
kan Synod rong bol na ko ran ho te than hem ngai na wangin India march kan thenom ram state sanga rong bolin rong bol tu te kan tir chua ka tian ron bola tin chu mai ni lovin India ram mun lai li a te po rong bol tu kan in tira mission field te po kan nei zela India ram po na te po ni a tin India chim chak a te po chu tiang chon rong bol na kan kal zela I ma kan la zel ani ring thar te po kan nei zela Chanchin ngai nom tak ani zela ni helaya ko ran ho ten trong trai la le thil pek nen tholo ma thanem ngai takin kan lo pia tran kan lo la ve thunga a thok tu ra pen chuak ten thanem ngai takin an pek chuaka chu rong bol na mun le helai rong bol tu in tir chuak tu ta hi pathian tharau thiang lim mun khatin min lo thun zoma chu wangchon kan rong bol na in ma ason zela Chanchin fa khelo ten an lo hiat pha ve zela chu ti rual chon helai ko ran tir chuak tu ko ran te po nung takin tun thleng hian kan lakal chho ani hei ban san mai lo wa thanem ngai le zuala ke pen tur kan ni lali suwa thu pek khovel zong a kalula Chanchin fa hil ro ati kha chu thu pek ani tlat awangin ke ni ho ko ran ho tan po thu pek ani ti kan hriat thar atul ani chu wangchon tir ko polan Chanchin fa hil hi ti mak mo ani ati ani chu wangchon voina hian he Chanchin fa kan don hi pe chuak zel tur kan ni Chanchin fa dang tir ko polan keinin kan hil lo cheu hi chu Chanchin fa dang om lo ati kha Chanchin fa dang hi a om lo ani amero chu ti ruale ro chon khowela ni tin hun kan mang chowa Chanchin fa dang min ti buai thei tu ni tin kho sak na te the Chanchin fa rong bol na aya da poi mo zok te po hin nei thei ani amero chu heng zong Chanchin fa aya Chanchin fa dang om lo ti hi kan thriat tharatan apoi mo chu Chanchin fa chuan chung kwa min lu chwa ko hrana khota nga ram ro rel na thlengin chu Chanchin fa chuan omzia ala neya he kan ram hi ram nuam tak ala ni zelani amero chu hei kan tha tham huna chuan kan tha tham ani chuan kan ram din mun poi ngai tu om tak ani veng ti hi arin thei ani chuwang chuan voina hian Chanchin fa thlen ni kan lo mana hian tirko polaten Chanchin fa hil hi ti mak mo ngai ani chuwang chuan ke ni ko ran ho tan po ti mak mo ni ti athara kan fia zel atan I poimo in ka hria a he ni a hian chu Chanchin fa hil zel tur pe chuak zel tur kan ni na hi ko ran ho te po hian I khethar zelila he Chanchin fa min hil tu te Chanchin fa ron thlen tu te awanga Chanchin fa kan lo don ludzia hi ngai tu thar leila rom le khathon kan chiara khan an hriat lo wa chueng tin ngen rinang ati chuwang chon mizo te po hian Chanchin fa kan hriat ma chuan rin ngai na lo ani mizo te po Krista Chanchin fa kan hriat ve ma kum sang kalta rong bol tu tam tak te mi ten Christian ten ring tu ten nasa takin an lo tuara an lo mar tar pha hial to ani amero chu chung hun lai zong chuan ke ni mi zo ten Chanchin fa kan la hello ani chuwang chuan missionary ten Chanchin fa min ron hriat ti hnuah kan hreve chau kan hriat ma chuan rin ngai na om lo ani chuwang chuan voina hian hrelo te ne na hriat tir hi kan bat ania hreve lo te hian engtin yan rinang an hriat lo chuan rin ngai na om lo ani chuwang chuan rin na chu hriat na wangin a lo om thi na tiang khan rin na an nei ve theina tur chuan hriat na an nei anga ya hre tur chuan hil hre tu an om anga ya ni chuwang chuan voina hian mizo te hi Krista Chanchin fa hil tura a ko te kan nia anam pum pui anga a than te kan ni nam dam ro pui tak ka ra hian anam ang pua than te kan nia anam anga ko te po kan ni chuwang chuan hrelo te ne na Chanchin fa hriat tira
an rin theina turin thanem ngai taka thok tur kan ni tir ko polan ti mak mo kan chu ka chunga tla atiang khan voina hian ko ran ho te po hian kan chunga tla ti mak mo chanchin thahil hian ni ti i hre thar leng u lalpan athu malsom ro se amen